tuna kan hmuang hian hei hi India Gate omna lai kha ani mi tam tak chuan kan kal fur tawnga maro chu la thleng ve lo tan lema zong an soi duwa thlai hmun tlo tur hian security check krang paltlang tur oma tin kan bek thlengin an dap veka an scan veka kholin chuan keima ani taksa po kami nge airport vela kan lu dona milo check ang khan milo tap thlap maya an film khur em ani ti te kha ka soi duwa maro chu helai tlo tu tan hian engma man choi ngai ve lova a free ani chuan tuna hian hei non thang kan tlok ko langa chung te chu toy te in kan thlir thuak ton ani chuan ama sabera ka soi du chu ka channel te lo thlir saka lo like sakin milo comment saka rong chunga chuan lom thu karon soi ni soi thiam te hare mem maya ini ang mitrong kam thiam vak lo tan phei chuan mo chuan tuna hian hei an highway te chu an highway pe ni lo an khochung te mayang tiang te chu athol mem maya tin kong sira motor park te hi a ran pa hian om lem lova hemi taxi stand le office pool vel chau kha dinan phala hani lo chuan no stopping zone ani deuh vek maya tin du duwa chuk mai te po rem lem lo ni ti te kha ama sign ka soi duwa Delhi khopui thleng lo chu klem te ba kanom to in karing lova kan thleng deuh for tonga kan hmu to hnu ni ma se an khopui chet vel dan te le an traffic control dan te kan thlir sau zelanga hei ti hian traffic hi a hran painan duty lem lova tuna hian light mang hian traffic light kan tiam chi red light green light yellow light kan tiam chi khan control kat paya traffic jam te hi om lem lo ni in karan te hi om khai lem maya chuan ke pakhat mai ka pu chua le chu transportation hemi ami wi kur hianin ngathui hleng alanga heta po hian san chu private hian lir thei an nei lu tuklem lova an nei chun te post splendor te ni patient in mizoram tlang ram ten call velem lova auto man to ma uber oma ola oma tin metro chuan thei boka bus ni se minute tin hian an service reng boka tiang te ni wang chuan har satna omin alang lo ni transport in ngat kha man tur man sen lo tam tak oma bike thlengin a man theia tiang khop chuan Delhi khopui song bol dan te chu ni ta chuan tuna hian hei ambulance mall hotvel kan tlan phei meka lai po hian hei mall ani na ngin mitam tak singtel sangtel lut chut renga maro chu traffic jam te le parking om to lo tiang chi an nei velem lova parking hian ngai pui mo em ani ti te kha kan soi tel du pokani adventure bike lay turin kan kala
Harley tông khóc mày hay Kawasaki anh ya Aizola te po kan mo phong kha chun hela point hei Harley thau hian nei a tam khóc mày ma se khilai mi hi ka lei du ka chu khi mi de wel ki so hei an do hi lai han second hand bike kan en vel me kan ni sana cheng zan hi mante zanga mante du thlan cheng zan hi an om top mai te kha man la ga ti khop mai ro chu hot na la sia an le lo mai niang chu e thalom khop mai cheng zanga man po du thlan theya ma hiya sana kanen bel me ga ni ei dar mit te po atlom khom ma mai Aizol nen ate khin vela in tlom lai ati khop mai te chuan tuna hian nei zan kho lo thim to dar sari le ban bazar kan ho dong to tuna hian hei highway an kong puya te chuan kan tlan bel me ka maro chu traffic jam le in no mai kara in zep mai ang chi te ka mu hau lo maya India ram to tak an ti sia hian traffic jam tak te mutura lom lo nia ti te hi mak te men ka juk mu chua ka ke Mizoram pola pel thamang lo tan hian zina tam tak alo van em ti te hi lai kan tlan ko live vel chun karil lo aron luta ti chuan hei an mol lian pui te kan pel boka vai ho tam ji ate chu ka video ma sa te po an soi to volume vak po ni la kan lain zat lawang kan tiang do hian an tam em maya kan la pia nga hian vai hlir ani tula hen hei kan motor chuan la fain kong diklawa min khoya kong kilometer ang min zat min tlan kual puya so tirwal chuan hei engmani khopui kan pangpa nuam phian maya tuna kan hmule na mek hi khovel mun sang embassy office omna lai te ni ta lai vel aton tona hian embassy sang an lo bun thu maya chu lai vel te chu kan tlang vel ani motor second hand omna kan thengruk maya anuam khop mai an motor varna te Honda City tiang chi te motor changkang tak tak an zuara hela hian ei lei sen lo oma le la pa te pot tiang tho chon oma poi khop mai hial to ke ten he chu mi zo kan du he nia thalom khop mai he atam le tu ba Belgian fries a turin a tur kan cha vai pa hen in bum tre pa kami kan thil order na lekha te khamen pek lo tu mo cheng za te patuma ma se ka sheve kar thol sia bum thei kan ni lowa e film khuranga tiang te kha lekha te kha kan lak thap tur dia chuan tuna hian hei mol lien tak chunga anang lo me ka maxi kan phel do teng alume mai tiang chuan hun kan manga ti chuan hei voin hian printer vel lei turin kan kalkuala maro chu kan duang kan la muzan lawa kan la lei che lo ni chuan helai vai pa chu a phaka reu lu tuwa nakina ei
kalati lang ngamo mi Belgian fries hemi dor om na te po fin khuranga thileng mane kan lei hian chin chi kar kar tur ni mo en manglawa lei te kha ol bele tuka chuan tuna hian naktuk lama hian kan hosan to mai theya he khopui hi chuan mani nampanin tluang taka kan thian theina tur te in a khamom lo ko su thale to do ni hi ei tu te kan ya chuan hei mol podian khop mai la hian kan lut thop
khóc máy hun ba cả chuan hei ka ken hi thei khok ania thei khok bun lo hin phal lo wa noya register thlapanga ya ti chuan he tlama ke pha vekin an kala an za in an da poi mo em mani Sansa Sansa vậy vẫn là stem của lão nghe vậy cái cần không á thì cần tổng thứ ba ăn cái gì nghe vẫn là mà rồi chú khua lum đâu là cả à sẽ ông vàng rồi nha mà sẽ hay anh ấy nóng sần đầu mà anh nuông thấu anh ấy nó rồi mình đâu lắm nha ấy mà nãy trong các mút sắc em chạy cần hùa xuân thọ này thì hiện khá to và hiện ở thọ cũng rất mấy hay vì ở giàu giống thì em có một chiết tổ thế ông lâu vàng hiện cả thấy mấy lâu không anh ấy năng ông em thì hiện cần chỉ làm cấp mấy đó nè xuân hết ta trong hiện rồi lúc nó tụt thì thuyền rừng khóc mấy rồi lúc nó tụt thì hiện khá to và hiện cái này họ trên anh lúc ra trên anh xua cả hiện xuân hay lại để đi khóc bụi còn anh mang mình tóm tập qua xin tập po măng mà rồi số mail anh ăn đeo vàng in anh chia sẵn thấy đâu vậy dấu tên là nắm đầm dấu đây chú mình ngô gần tiền chỉ sập đây chú chia sẵn thấy video mấy tôi lại hiện thì cái sắp tắc nói ạ mình đặt lên xây tổ tấm tắc ống mà trong cam thiềm nó xây thiềm hai khóc mấy cáiตัวอันหัวมันมันครบไหมอะนักเก็ตนะชุ่มขัวปนอาหารปลาปนกันแล้วก็เหลือตัวง่ายละที่ส่วนให้ควรจิ้มต้มตักออกมาอันหัวมันครบไหมให้ถ้าเต้นเราละหมดก็เช่นนี้เตรียมส่วนดาร์กเปลี่ยนดาวเฮียนกันเลยอะต่อส่วนเอามาเฮ้ยฉันส่วนอะไรต้องมีให้ตายเอาลักตัวกันละเหตุอะไรตัวเฮ้ยฉันส่วนนักตัวที่แต่ละมาลุดล้ำนี่ส่วนล้ำอันนี้
la hian hei Lotus Temple la mi tam tak helai mun muchakin an kalme ga hei achung kuate a mun sang sang ram sang sang ron kal te pon ama tianga te chuan hei keni po keng thave in hei Lotus Temple te chu amit kan mit ngei kan hu ve ta mit